Lengpui Land Scam CBI chhuitir tura ngenna MNF Party in Chief Minister Vigilance Officer a thehlut. Lengpui Land Scam-ah Mizoram sorkar hotute inhnamhnawih ngei nia alana avangin MNF Party chuan CBI chhuitir tura ngenna Chief Vigilance Officer Khilli Ram Meena Chief Secretary ni bawk hnenah vawiin ninga thladni sangni somni parukha na thehlut. MNF Party ayo hian MNF Legal Board Vice Chairman Pulal Pian Fela Chongthu, MNF General Secretary ni bawk chuan Indian Air Force hnenah Lengpui Ram Shalkonga dan bo chiatna na satak thleng le cheng vaibel cheza somriat pariat vel set ti chingpen na thleng chu Mizoram sorkar thunun theilo CBI te chhuitir ngei atul ani ti a Mizoram sorkar ni somni pariat December sangni somni pathuma Mizoram pumpui chu CBI te thune ina huam chung powers and jurisdiction area puangzui ma se ahnulok ni somni pasari June sangni somni palia sut le in Central sorkar hnuaia thokte chau chui phal sakan ni a Mizoram sorkar hnuaia thokte chui theitur chuan Mizoram sorkar phalna lak masak zel ngaya da let le ani avangin CBI te chhuitir tura ma langal theitu chu Mizoram sorkar ni a Mizoram sorkar inkai shwaina dinglaya Vigilance Department chu CBI hnenah thubuai pe theitu ani avangin CBI chhuitir tura ngenna hi Chief Vigilance Officer ni bawk Chief Secretary hnenah thehlu ani ati Pulal Pian Fela Chongthu chuan ZPM Media Committee Chairman minga CBI a FIR thehlu tumna omnia soi chu tlan chhechunga mipui bum tumna bawk ani ati a sorkar kalphung pa ngai omsa proper channel mangam lova ruling party media committee chairman minga FIR thehlu chu thil kalphung ani lawa CBI chhuitir tumna ain politics thil taka mai phi fai tumna mai ani ti mi ani leng lo tan chuan alang chiang ngal veka ZPM sorkar hian kan lekha thelu hi bo suin sorkar kalphung pa ngai proper channel nge CBI te kuta ahlan kan be seya kan zui zel don ani atibo Chief Vigilance Officer hnenah CBI chhuitir tura ngenna thelu a hian MNF Legal Board Vice Chairman hian Lengpui Ram Shal ani dana dan bo chiat na thleng chi sang te atar lang ani Pulal Pian Fela Chongthu hi MNF Legal Board Shwai tu tele MNF Publicity Board Shwai tu baka MNF Shwai tu dang tenan choi o mani heti lai hian ZPM Media Chairman Pulal Chanzova chuan nimin February nili sangni somni paruk ni lai nia Mizoram Council of Ministers COM meeting nei zo fele thufual zuin Indian Air Force ten Lengpui le Chief Ram an lak tur chungchang mun taka an ngai to thu le an soi zui ho ngal thu tukin khan thu chwa siami na soya mipui ten thudik an shiat theinan chui chiang tur ngenna chu Central Bureau of Investigation CBI ya ZPM Media Committee Chairman Pubilal Chanzova mingin vawiin February ni rok zirtop ni sangni somni parukhian thelu ni se ti an rel thu asoi Puchanzova chuan sorkar ho tu ten zoram mipui ten hemi chungchanga thu chiang tak an shiat thuai tha an ti thu asoya chuti rualin MPCC ten VUC chui chian an lo ngiat ve ngot mai chu thil kongkal lo tak nia alan thu soin a kongkal dika CBI hnenah direct a chui turangin na thelu mai turani lain akwal theyang bera MNF ten Mizoram State Chief Secretary Chief Vigilance Officer CVO cheltel tu hnenah ngen na thelu an tum chu lo chol san mai tur le chakzo ka investigation kalpuyani theinana dikhlap proper channel a CBI hnenah direct a FIR thelu lo ngai chang mai tura an ngen thu asoi